ZOVIDEOS atangin sipaile tun chuma chuan Khawhar In Riah Zan ti kan ngai thau dawn ani ziak tu hriat a khiang te ama sa in tu ziak ngai nom tak tak uilova min siar tir thin tu te chunga lom thu ka sei mol mole zan rei tak thleng po len ka tum san lo na a ka du a in ka lo leng rei ta phiana Khawhar chung te ero anzai tui don chok emati turin khuang an non tuk luk thong po ka se thei roi mai ka ho chu hun to na in an la zai ti karina wang chuan kan thu ko tlai le ri a kanula rim po ham de bai pai to tia chuan ka thuna tanga thovin ho zai ka rel ve da chawa tun chum kan bi thi chu ka thian thatak ni ma se hot na riu ka ne awangin arwang ni po in kom du lawa athan tak ngel po kalai du lo kha ni a ma se Khawhar in em ria lo chu ka ti de wa wangin kariak don da sam chau ani kalen home chuan leng khom sai po an re duak to a thlawak lova biak in daring khong ribal bal chuan kalung te po ati leng lek mai nila rim thluk zo lo nga view mai la len hi nuam ka ti ve shim shima len ka pe em awangin ka thian te point ka minga min ko du lovin zanwa ka ti thlirin min ko thina ni Khawhar in kan thlen don hai chuan nu pakhat samsei vak lem lo nen hian kanin to ka anmu to hlomem o ka ti chuan min chang lo a shelo ani ringin kan zot non le nga ta ma se lo kalbo man dei to Khawhar in kongka atanga eng ron chuak ka mu ta ka chuan an lamu lo ani don hi ka ti ril na nawa kamei zel du tak zopa ke nge ya chil chu chantumin kamei ta chu ka han le ka nga chuti lai chuan khoilama tanga ron chuak nge ti hriat thelo hian mei chen hit fai thom chu ka hriat tlat mai ngai that lo na tur ero ka nei lem lo ka thian nu tein ko thi chu mei se tra kon ti hial khopa min ka vo ve kha ani miawlom adu le lo trap mai mei te se kan he mei se tra bet lu tu chu ti pa chuan ka mei tal chu ka han bet tek chaka chuta le a aya ringin aroin in tit le fai ya enga ma chuan ka ngai san lo me ka zo to boka ka du ma in zunin lam chu ka pan pheya an zunin hi in atanga fit som panga vel ta yan siam awangin pan ve deuh anga ya zunin ka thlen chuan a ma a me chen hit fai thom ka hret kha zunin bula chuan me che pakhat chu lungsi om fran hian a lo trap chuni in thian nu min chang hau lo in chung lama ilu tang piang min chan tak lawa chuan ka ngai a thachia lem lo hle ibula ka ran thu ve don nia ti pa in ama po en than lo chuan ka thu ve maya atak sa chu khowata om wang em ni avot te hian ka hria thian nu o ti zongin min changa kabiak adu vak don lo ani hi tia thoka tum lai tak chuan amal var lai chu ka zuk mu khera cheile ka thian nu kan vui zo hlim lol kha ni ti ka hailo amal var laia ka te tu chak aduma ka siak nei mai kha lo lang kal mai ka trim sunga hlau anga ero ka tum lo zoi mugin ka tho triala Khawhar in lama chuan chak thei topin kalpo in ka tlan ani deuh ber mai nung lama thian pa tia o tham taka minon ko tu o chu ka hriat than tak ma ani se ka kal chak tu zoka min ko tu o chu chang le tilang chuan enge ka chunga thleng don ti po ka hai san lo in chunga chuan kongka ri rok khopin ka in panlu ta midang riak ve pani chuan lo na meng ve ran mai chutia hlau mel taka ka lu tan hu chuan an ngai a thachi lo hle ma se ka soi chuak du bik te lem lova kamut na chu a sira om ani le ngala fal deu bik riau hian ka hretel tela khuala vot viave ti lo chuan thlan fi min bol na satamai kabul chia museum te chu aron har ve le boka kan thian hawa chuan thlahranг ngam ber le fiam tu thona na mang thin ber mai chutia kom ta chu an ngai a thazan lo hle lights off lo turin ka hrila kamut na chu siam te nen chuan kan in thleng sui ta bok nen
ka ngai chuang ngam deuh hoi mai kalo ching se ka chaukalama thleng ri rok a chuan ka thang har hlol maya kabula ka then chuan mutui hlom hle mai kamut dona ka thil ton kha ka rei lu aron lang thuaya kain ngam lok lova kamun da chu ka han ena ka rei le asir bera kalo mu le ngat mai chu me ni lo kamun da chu nu son ti hriat tak hian a fal deuin alom nge nge in son phele ka ngam to lo siam te nen mutna kanin thleng kha ni a eng tia heti om nge mo kani chule ka hredel bok si lo chauka lam pin dan chu a rile kawa pardakara chuan thilenga mo hi ka va mu a lau to sa lain ama bok chu minung chon zo in alo ding chu ka va man zuaya arang lu tukin ka in lu khup nga fata than atla phat phat mai thom chu ron nai zela kabulla thlen chuan a top deuh chata ka in lu khup na puan chu ka pot nget sawa minute khat vel thom chu re ta puan kar atang chuan ka bi dek deka ka phuchiang nge mai ka re ngun em mai hian kan thlarang chuan min lo men ani chu ka va han hlau te reng em ka puan chu ka chip le rang te asin au chu tumin ka ang na in o chok tu reng om der lo are de uvang fanga thom om no ta ka chuan ka ngai chu thaman vio minute thum bor vel chu are man or tia chuan kan pia berami chu a tre ta thot mai a tre thoma chuan kan vain kan hat ta veka kei ero ka puan ka keu ngam to lo ngam lowin ka thian te lam chu ka han keu hong le da ta a ka thian pa siam te le midang kalam ron hoi deuh thap le lau thong mel tak ka mu chuan thilom dan chu kaman thiam ta kabula chuan a lo la om reng ani than fimin min bol hu vek to alumin na som tak zet mai ko la phe zuwa ya karen aron om lo zia kan buai ta nuai maya thlahang ber po share chan thei ni to hek lo le atua mai po chu kanin hnaw vek to ni bera kei po chu ka thau thu ta ka thian te om na lama chuan chakmang khengin ka tlan phei ve nga lok roka achangin a hit te mu ma achang le thil rim na tak engrim nge hriat si lo chu anam le hok thina kol phekara chuan kan mun da bula chuan a thu ti chu atua mai po chuan kan mu chiang hle chu tiang chuan va thian thlengin kan mun da bul maya chuan a thuwa va thiana min tin san ve ta shamani laum takin selem lo ma se mithi to ne na in che pero thil nuam tak ani lem lo kapun tho po la du to la vin ka ho wanga hemi te na hian voi khatma ka kal le to lo ani tun nuwa ka ngai to ki le hian ka hne na khan soi du engamo ani te ka ring tarum rum mai